lor khom chuak masalama khan thu ma engemo kan han nei nuala ka thu ziak then khat remove angai thu te po ka soilang nual to ani kha chuwang chuan lor khom ka zia dan kal phung hi ka han thlak danglam leka mimal mingemo kho mingemo lang tam lo theiang berin ka han zia ka hetiang deuh zel hian kan zia phung po hi kalpui kan tum to don nia thako zet chu ke hi pasal thra emo mi huai sen emo kan ilova mani lu le ro chuan ka lu ve viau ti la ka soi sual om lo ve ka ti to lama chuan ti tlat mi kan ia kanau pan laia ta to kanu po ka ti mang ang viau thin ni inan soya kanau pan lai chan chin le ka khir thin zia mi inan soi hi ka hreve fo thin ka tap zen lova ka tra to vek ro chuan chanu pum zakin ka tap thina ni ome ka thil du le ka thil ngen te kha dang dai thin khopa tum kha chu ka huai ba ka chuaka kanu hne na ka korkila la zain min khai ro tin ka tap chara cho po ka ei du lo zan lai vela chuan ka pa ina ning angania ka konga nam hruin min thunga kong ka lu chungrin chanin kong ka min khaya khatia min khai kha na lo nuam vak si lova ka tap bang ve tam mai ani ome chu tianga lul ti to lam chu ti ve tlat chi ka ni chu tiang chuan ka lo sei lian chowa soitong khan mi laka apong por zong emo mi vasual buai zong emo in ka ngai lo thil pakhat chi han soi peng le ta ila tum khat chu aizola kal kan tuma khati hun lai te khachuan sumo ala lo hrim motor vei vak tam ber kha jipani mai ka thian te motor an len vek lain ke kha ka leng ve ta chat lo maya ka len lo chan hi soi po anuam lo na a kha motor khal tu driver nen khan ngai zong in ang kan neya adin mun tha jok ka chan tak wang kha ani deuh ber mai ileng velo ti in min narbik tatlat mai sia chumi tumpo chuan kan khuwa tanga aizol kilometer som kuwa pasari vel zeta hla ke in ka kaltluan ta thakani tlang dung kong pui ka thlen china chuan motor chuan na turpo ka mungei maya ma se motor tel lo point ka thleng thei ti khalan tir ka du thlata wangin aizol thleng zakin ke in ka kala tlang dung kong pui ka thlen china chuan motor chuan na turpo mungei maya ma se motor tel lo point ka thleng thei ti khalan tir ka du tlata wangin aizol thleng zakin ke in ka kala rual u deuh te zinga kha chuan aizol ke thleng an om fura ma se ke ni ang rual kan hun lai anga kha chuan ke lo ke kal thleng an om ka hrelo thingtlang kong jibro ti na tlo po ve ram fur lai phei chuan eng motor mai na tlo po theilo kan ni a tum khat chu fur pui ruwa sur tam lai takin kan khuwa chuan dam lo na tak mai kan nei tlat maya ama hi nula ti ila tleirol chuak lim hlutani anat tan dan po amak viau lo lama thlai phur turan kal kha anaw nen an vaw luite a ai te kan khor don ti nan kala hetia an kalna hian chumi luite tuilut om patling hlam chen vel chawa se niang chu chumia chuan an lut tlanga chakai po voi khat ei vel chu an man ho ve ni ome chutia tham lama an le chu u mei chia jok chuan ka chaw ngul mai atile thina chun cho fak don vela tangina luak tana hun reilo te chungin biak po hlei theilovina om zui ta maya ama ho theiani tak lo wangin an zawlama riak te anin pun khoma an ron zon ho taringot mayani an lo nei na mun hi kan khoram leng puiram kan ti thin muna ania chutia an ron in zon ho chu thingtlang khomong ping ti taka damdoi thale khalama thiam te kha kan nei vak si lova damdoi ang khana thiam le hredeu nia lang te khanan en kol ve a ma se engma ang theitlat lo mai kan kho then om kilometer song pathum vela hla a
ke ni aya kho chang kang jok le damdoi in ti la PHC a oma ma se chumia va in zon thleng tur chuan tlang kong zo char po in kilometer som pathum la ya hla ania kong pui lama kal phei chuan a aya hla fe jok chu ani ruwa tui tam lai ni a ruwa sur du bok nen khodang han pan na khuwa kha lo boka chun zanin dam lo len puin kan renga kan dam lo ber la chu a har hlei theilowa in an thlen pui nuwa tang khan mu malin ala har chuak mi alo a riat deuh noka a chang chuan an una wa chak ayan khor lai kha mang phan ni om takin lungkha phokro ti te kha pakhata om manro ti te fia deuh devin ron soya abaka chuan a ngoi zui le wanga ani lo poina riat noka a soi mu malero riat tu rom chuang lo chu tiang chuan ni le zan yang vel chu om man ome adam lo watanga ni thumni a hian chun lama ka na tho tur ka zo ma dewa wangin in lama ka ho ma a in kan thlen nuwa identify in veng mong lama ka thian te in lama len thak tumin tlailam dar ni vela ka chuaka chutia ka thian pa te in lampana kal tur chuan kan dam lo te in kot kha kal tanga nga ya chumi pal tanga ka kal lai tak chuan in chung lam kha arita haka kan dam lo kha azual ta dewe moniti in ka thian pa te in lampo pan zui ta lem lo chuan dam lo ina chuan ka peng zui ta in chunga ka lu la hian kan dam lo tlei rol chu anu le pa in khuma abok khup zong in an lo chela khum tlanga da chuwa tirin kan dam lo chu alo uak thota anu dewa chuan a ron luak zui ta a luak chu thisen le thisen khar a hloma om zungpui tiat don an ni hloma a ma po in chu tiang chi a chuan a lo lua to wangin an lo ri deuh ha ka lo ni ome ka zuk lu ta ka thu fel man or tia chuan kan dam lo chu lau nei ti hriat tak hian a tre thota min chan ru kapa min chan ru ti in ron au chuak ta maya a om dan chu mak kan ti tlang kherer mai nu then khat in chunga lo om ve te phei chuan an hlau deuh ni in ka ria hemi chun hian kan khopa sal tha phan chang khati hun lai khan tiang hol lo chuan kholaya po leng wak thei to lo pudar noka kha tap chak lama a thu ve renga kandam lo hantal buai deuh lai khan uluk takalo thir wangin a hantal buai le in chung an ri deuh hlut thoma han re fel nu chuan muang chang in a ron ding tua khoimo kan nawi hi a om dan ka han en hian soilo theilo ni in ka ria kha a om dan atang khan a thla man tu thil engemaw omani kha an chak ai khor lai khan tuilu ta an lut tlang in tiam ni kha chumi hmuna nge chuan a thla ala cham bang ani kha tu emo in zu ko sela adam mayang aron ti ta maya chutia pudar noka aron tong chuak ta chu kan en thup phlom ama vek chuan hetiang thil hi chu kan tlang van lai po khan kalo muto a ka soi suala ni lo chuan thisena an luak puat to china phei chuan man hmo ngai to viau thina nia mi huai sen pakhatin a thla chu ko se adam warang ani lo chuan kan na vi hian ria dai to lowang aron ti zui le a in chunga om te chu anin en kual hreka keima chia chu thalai chu tianga han che chuak thei om mel pu ka oma midang zong chu nu palam deuh le pa palam deuh te an nim maya pudar noka chuan min ron ena khuma nangi kal thei mai lom ni aman mo thak ria wania aron te zui le ta ngal ka theilo wang han ti ngot chu ka hre ve boxi chuti rualin thako ti ming ringot point min fan dana dang ria wa ka phur zan lo hle ani ma se khokhat pasal tha an wanglaya mi huai sen tia an soi thinin kal thei tura min be seilaya ka kalngam lo han ti ngot mai kha ka hre boxi a
chu wang chuan ka kal theiang ma se a ko da ne ro ka thiam lovania ti in ka chang tangota thla zu ko dan tur te chumin hril le tari phota a soi dan chuan man lai hun anga te kha chuan thiam hla le eng emote an cham pual thina tun lai hun a ero kha tiang thil kha ari mara po kan hre to si lova a mingini zu ko wanga lo ho to ro khai hei nangma lam tur che in ka lo kalania izuk tianga ma se lau naril ruemo a thlaman tu te zuam zonga izuk kho sa ni chuan itan po a thalo theidon ania ti in min cha thurual pui nei thianga ni lo thu nen min hril tlang veka chuwa chuan tu ma po som buai tum lovin kan in lampanin ka kal zuita in ka thlen nuwa ka in thlak sok soka ipte puya chem ka torchlight ka akbok tumdanga silai la ke ngai lo maila mamo na om takin ti in kapa silai banga atun le mu ip ka keng tel boka lungpui ram lampan chuan tlaidar thum le chan ve vela ka liam zui ta ni lungpui ram hi a hla tham ve khop maya ke ngar kal chuan dar kar thum vel zet kal ngai ani ve a chuwa chuan no pang thlai phur tura lo lama kal vel te po zirtop chunu sikul bana an riak luta inrin nia an hole mai thin le langa kal tur chuan a ha thlak tham ve e maya zan khat zukria mai kha ha dam thlak zo ka ni kong ka kal lai te chuan ka in ngai tu awang wanga dik taka soi chuan pudar no ka thu soi ka lo o mai kha ka in chir no ang reng khop mai ka kal hla tuala thom la are tul mai boxi chuti na kalain fur thlai om lai hun ti taka ka kal ma zong po arua sur hlei lo kha kong chan ve vel ka thlen meu chuan wana chhum duma inzar khat mupa ruaron sur don ayani ti hairual lovin chhuma kal zut mai bok nen kirle mai te po ka du rum lain a mun thleng lova ka hole ringot ani chuan mi in doi min tin kandam lo tleirol khalo thi tak ta se a thi chana min pu ti mai don nia ka hriat boxi awangin karil ru ka ti pau khawa mi pa in kan ti to chuan kan paltlang turani ti ril ru pu in ka in ti pau khawluya lungpui ram lampan chuan ka kal zela soito angin ngodur khup mai chuan khuwa ati thim ma a tlaidar nga le chan ve vela kandam lo te u na vin chak ayan khorna luite chu ka thleng thlata a heti lai hian khuwa athim ti der to khuwa te chu dur lo se ngo hnuaya po khuwa ala eng vek nge yanga ma se chhum dumin nia hlia tlata wangin ngo hnuaya phei chuan dumde an thlok chuak nak to mai luite ka zo chho ma in ka torchlight kala chuaka torchlight tel lo po in akal chu akal thei viawa ma se torchlight eng chuan min thlamuan don zo ka hriata wanga la chuak ka ni deuh bere fe kongin luite kan na zona chuan ka handing wanga pathian lam hoiwak lem lo cholne jinga bak in khom ngai lem lo ka ni a tong trai te phei chu choi dona ari lova ka tong trai bak chu ka tong trai khat khop chu tiang mi chu ka ni na a ka thil ti tur chu ka huphurin a zam po ka zam ve ta hle ani ang luite dung ka zo chho ma chuan ril ru tong trai na nein pathian ompuina ka handi le te a luite chu ka zo chho ta he luite hi a ma po in kalu zo ve to a tuilut om na lai po hi ka hriat sa ni awangin chu lampan chuan ka chho zara thui ang reng fe ka chho hnu chuan tuilut om na thlen chho ma in koi khat chi kan ma bak to ti ka hria dingin ka han tho haka heta hian ril ru tong trai na ka nei le a ka tong trai lai hian ruah mi ron tla tanin ngo chung le luite kam vela ruaron farri chu ari sunga kola phe eng zak bok thil mak deuh mai chu achunga ka soilan to ang khan ko hran le pathian lam ngai sak lutuk lem lo
amoya tia chol ni zinga in khom ve ram thin chau kania ma se tuilut hen ma lui koya ka han tong trai le chu makdeu mai hian ka hlau ruk na zong kha bo duwa ka huai tak le hlau nei mi lovin tuilut om na lai chu ka thleng chho tamaya chu tuilut ka thleng chho chu luite luang ri ker le lui kamaru ron far ri phuar bak chu thom dang hria tur om lo thil rap thak emo thil hlau om lam chi po engma ka mu hek lo chutia tuma mu tur om lova mihring minga hanin ko ngot mai chu rin aina mi tham dana danga kandam lo tleirol ming chu lamin pudar nokamin Sri Lankan lo ho to ro khai hei karon lam che ania i chung te poinan ngai to viau che sin ka hantia ma ni tong ri nge po ngai thak vung a ol khop mai reivak lo ka han ngai changa a re vung mai boxi a ma aka ko ang chi a khan ka han ko non le a chu ta ka han ko non le chu a om na che vel tuilut om na bul vel chu aron ri sunga thithori hi ang berin ka ria thithori chu ang viawa ma se nim pakhat ma che om lo thom chu lui nar lama tanga ron om ni in ka ria lui nar lam chu torchlight tin ka han en papa khatia thoma han om chi a khan karil ruwa laulam ai ma in pudar noka thu soi kha alu dikani ti ka hriat chian pha a ruai honge tumna karil ruwa alian to jok thom chu aron ri thazela thifim thori hem ang mai hian alo nai zela tuilut ko zona tak chuan ron lut thla a tuilut kong ka zona ka ding lai chu thilum deuh pup hian min ron chem hok ni main ka ria aron lum popa chumi zo nuwa ka thil hriat chu mak takani kabul vela khan thil che engma mu tur om lova thom po a om zui lo reng ahma ang bok khan re zui vonga ruwa farri phuar ri le lui luang ri bak kha thom dang po hriat tur om zui chuang lo ma se kabula chuan tu emwa om nge ya hriat na ka nei tlat mai ani chu min ngak reng ni in ka hreta tlat maya chuta chuan pudar noka soi angin kal ro le hankal masala ka ron zu yang che muang marin kan hodon nia ka hanti vele topa chutia ka hanti chuan ka ma chuan akal ta ni in ka ria amak ka hanti chan po ka ma a khana kal ti chung rila tang hian ka ria ma se atui da yemo ara che te mo nima ton che te mo po engma ka mulo ka ma a chuan akal ti ka hretlat thung luite a chuan kan in chom thlata a torchlight in ka en thazela akal chakle akal muante ka ma akala din le din lo te kha ama mumi a si lo khan ka hre thei tlat mai ani chu ka dan kha soifi a fa ka hara ma se ka taksa hian a hria ni berin ka hria enge moti takamin uap deuh tu a chevel hriat theina kha ka nei ni ber ome fe kong peng kan chuak thla a kholam pana kan hankal tur chi a chu luite nar lama tangin u ngawaron sham ta rai maya u ngawaron sham rual chuan ka ma akal chuan a hlau hle ani ti ka hrele tatlat mai akal ngam to lova ading ani ti ka hretlat e khai hlau ma ta che hei I hnunga ka kal tlat thi engtin ma aron ti don hlei nem che thlamuang ta khan kal ro ka hanti le ngota chutia tongkam ka han nei le ta ka chuan thatakina kal zui vele maya in thlengin buaina em tok lovin kan kal zui ta kan kholu tan tira hian field kan neya khuwa aro lai phei chuan vuta tamin a khu thei em maya hemi tumero hi chuan furlai ani awangin
diak lai dai fu phei chuan phei khok pil don a dai thei khopin vai vut om khom kha dia ka changa chu field chu kan dam lo te in thleng tur chuan paltlang ngai ani wangin field chu kan paltlang phei ta a heta hian ka hma a kala om nge ani ti mihring bita fin fia thein ka muta field paltlanga diak lo lai zel rapaka kalzai zai lai chuan ruwa mi tla seng awanga tuilo tling deuh laia chuan mihring ke hnia ka lang phei kala ma se akal san nuwa are phei ngal zel bok khotlengin ka hruai lut the nei ti ka hriat chuan keima po ka lom ve khop mai te chuan an in lampanin an varanda thleng ka kalpui nuwa chuan khaile ina chuan zu khoro le keipo in ka ho san tawng che ti in kan in lampanin ka kalzui ve ngal bok hemi zana tang hian kan dam lo tleirol chu chole tui ei in lovani kho hrelowalet reng chu aron har chuak ve tam maya aron that chhodan le an chung kuwa kalakan lom thu soina tan cho yamin somdan chungchang chu soi thui lovila an nulama ka thil ton zo kha soi zui ta ila thange khatia thako nuwa khan ka chunga thil mak deuh maya thleng zui tlat maya thla ka ko kum chung zong hian ma niaram nuai hladive mo khoye molai ram pilril deuh ka kala piangin min zui tu om tata hriat na ka neiji maya ahma ka soilan to ang bok khan thome mo thil che emo rin zon theile ngai bel thei tur thil ka hmu po ani mi alova ma se ahma a hriat na ka nei tlat ang khan min zui tu om nia ka hriat na kha ka nei zui tlata chu thil chuan har sat na em phei chu min thlen mi alo na a thil nuam ero ani hau ulo engma hmu tur om si lova nung loka min zui tu om tlata hriat chu thil nuam lo ve takani ma se chu thil chuan kum khata liam nuwa kha chuan engtik lai nge re tak ti po ka hriat mu man lovin a re vele tam mai ani ram huai fa he thu hi mi mal taka mi ti ka lak chhone mo mi in chip chiar taka min hril chhona ni lova khual thu thang le soi neu lak khoma zia chuan ya wangin a zonga za chuan thu dikani e ti ngot ngam chi ani lowang a chan chu mi soi sang lak khoma thu hlom khata da chuak tur le ngai thlak nuam tur chuan thil thleng sang in rem taka da khoma ngai thina chu tianga ni wang chuan tongkam then khat han bel zeu ngai te akal le zel tura in larem tura herrem hlek ngai te alo om velo theilowa thu dik be chana ziani ma se akiba koi hi zongina dikim thlap lovetin thu ma ka handa masani chuti rualin thu dik be chana ziani wangin angai nom na ero abo chuang lowang ni danga kan zia thin angin ma ni chanchin soyang bokin kan ziak le mai don nia kum sang khat zakwa somriat pasari kum kha ne a khati hun lai khan kan fa pathum na kan pom tlei to nu kum ni na kum chi ani ziremo tunlai anga training thate nei mi alo maila khati hun lai kha chuan kan khu anaw chhar thiam mi tlem te zinga khan ka telve a naw chhar thiam zinga ro po akuta dambi ke tiami soikani ve thina wangin naw nein oma piang in ko bera min nei ve a zan khotai rek thleng mi naw nei tur se sam kan men pui tumte achang phei chuan kan tlai war thak tumte po atam mai chutia nu ber zan lama han chu atlai war thak mai chu mani pasalte laka po in thlashuna ol khop maya achang phei chuan ka pasal fanaw te laka ka in thlashun thina wangin chuan lam siama kal lo mai te ka tum deuh thin na a ka pasal zok hian ke ni chung kwa te lul mi te ta na mal som na ni thei tur din muna po kan din lo hi nangin hetianga mi naw nei turi lo troi oma mi inan thambuan pui che ani chuani kal nge turani tia min tir zok thina wangin ka kal le nge thin hemi chungchang ka soila hian han soi bel zui lokila thilmak le danglam ve deuh chu atira ka soilan tak ang khan naw chhar hi khoya ma ka zirlova tu mai na ti dan po min hril chuang lo ma se ka kut pha hi engtik lai mai na vot ngai lo shima
eng tianga khowot nuaya po ni se ka tak sadang vot vekin khur hlok maila ka kut pha tak hi avot ngai lo asa ni si lo hian alum nuam tok vel hian alum veng renga he tianga naw ka chhar ran na po kan nulat lain kan monu kan upa ber nu pui hian naw pa ya ka u nu pui hi ke ni aya kum ni vela u deuh chu ni ma se kan in kom ve na sa a ka u nu pui rai chu kanu le pa chenin an lom khopa naw nei hun don nai to pum chunga no te po a chetran to tia kan mo nu chuan ka pum hian khoi chin te kan no te hi a har hle don ani ang a leng che dot reng mai a tia wangin a pum chu ka khoi sak china chutia ka han khoi chuan mak deuh mai hian ka chung rila tangin nauti om dan chu adik lo ti ka hringot mai ani chu tu ma in min hril lo khan ka hre ve ringota chu ta tang chuan mi in kuta khoi manga nau om dan hre theya min nga ya chu mai ni lovin ru ul le pel ang chi te poin min ron pan ve ta zia keima atanga thiam na engma nei si lo kha mi in min pan miaw wangin an lung oina atan eng tin tin emo kalo me sak ve noka an dam ve mai zel tun nu ka ngai tu le the chuan khatianga thil pe kha hun lai khan pathian in min pe ka niang ti lam ka ngai tu lem lova ma se khati hun lai kan khotlang ta na man tang kai tur nia min pek ni in ka hret athung khovela lo chang kang zela kan khuain sub center kan nei ta ka tang khan khatianga thil ka hriat na te kha abo ta daya ka du wanga ka nei ni lo kha eng tia ka ti wang po ni chuang lovin abo daya tu na chuan kuta khoin eng ma hriat na ka nei to lo chu wang chuan ania pathian min pe ka ni nge yang tia ngai dan ka siam tak naw nei tur tam tak an naw dan dik tok lo wangte nu chul them ko chunga la tang tiang chi ka buai pui tam tak te ka ngai tu chuan khang nu ho te kha khati lai khan om lo ni ta ila an thi pha pheng phung mai om mange khati hun lai khan an ma ni chan chuak turin pathian in kan khuwa khan min da aniang kati ta ani kan soi peng rei ta deuh du mai tuna kan soi tur tak kan thu pui lama lut ngal teang zan khachu zandar somrik don nai to ani ome kan in kongkaron kik dot tuan oma wangin ka chon thuaya veng thlang lama mi nu pakhat hian pon lama tanga min ron awin ka tho chuak ngala kongka ka wa hon chuan a fanu in nawa nei don thule ka kal theilo min ron zota ka pasalin min tirle don thowa ka hriata wangin ka han in halumanga ka ron chukang te in ka thla ani po chuan in lama alet vele thuai mai hemi tuma anaw chhar tura min ron ko hi ka chak lo khop maya a chan po engdang wang ni lovin naw nei tur ber himi pa ngai phazan lo ani ba ka a kho sak phung hi kan khotlanga mi ti lua fo tu ani a hetianga mi pa ngai zan lo ani tak dan po hi soi zui tham zetani a toy zong in han soi tam mai la naw pang kum som mi velani thlengin a pa ngai veka tum khachu khomu choi kan tiang hian ni chung zeta bowa khotlangin kan zon mup nuwa ni thumna cho malamin khati hun laia kan VCP pukola le athen om pulenga ten renglui nar kurung chunga puk chunga alo mu hi laian va hmuwa inan ron thlen pui la hian ke ni po nula thing puilum rual kan la nia wangin an in kota kan lo oma an inan ron lu pui laia arim chiat zia kha soi fia thiam po a hara a thang ui deuh mura nara ver boxi ama la tui takin amu hilbor bor mai si a aron boho tu pukola le pulenga po khan arim chian tinga ngani ang pukola phei chuan voi thumin bual nuwa po arim kha re mai si lova ni thum chung kha chu cho mu mal po in ka eilo ati nge ani in ron thlen tu ka hian ron har chuakin aron har chuati ra chuan har fima pa ngai takina om maya
mi te poin ngai that lo na an nei zui lem lo lain he tianga abo nu hian a kha tokin a buai zui ta zeu mai he tianga a buai a piang hian in an ron hruai thlen tira arim ang chia thil rim che em mai kha anam zia le ngal chu tiang chuan a ron thang lian chowa kum som panga tanga som paruk bor vela ni chho phei chuan a om dana in thlak tuala a buai chua chang chuan kholaya akal mai te hi mi biak nei ni om tak hian a phun mol zela thian koma du lova mi hmu tur poina om du lo an ina po an chung ko mi le sa ni lo leng lut an om chuan pindan lama om chara ani lo le chuaka an kom thlanga an huan mong mun zola om na mun bik nein a chuak bo dai zel kum som pariat ani kum phei chuan an huan monga azuk om na thina chuan zan lama po kala ching ta a kum som pakua ni kum tir lama araya ni tia chung ten an hreta chutia meichia han rai ta chu tu fa nge tian han zo la in a soi du si lova a chunga kan soilan tong khan ngai zong tu chu soilo thian tak ngial po kom du lo ania wangin a fa pai pa tu ro mang po tu ma hanrin hel tur tak ngial po an nei lo renga chuti chung chuan arai miau mai sia mi then khat tongkam du tuiwak lo te phei chuan an ma ni hriat lem lova ram huai fa pa ya niang lo ti liam mai tok te po an om boka chu chuan nau chhar tura kalpo min ti chak lo ru riau maya ma se em kan ti lowang tiril ru chungin nau chhar tur chuan ka chuak zui ta ngal tumdanga kan nau chhar hi chuan nau chhar thiam midang te nen mi pali panga lai te kan ni thina ma se hemi zan hi chuan pi pari nen chau kan ni ron mai a nuwa ka hriat le dan chuan midang an ko te po nau hring tur ber nu chan china wangin an ron chuak du lo hlomani ome an in kan thlen thlak chuan pi pari chuan nau nei tur na tur mek chu apum lo dom sakin mei che nau nei hi hetia soi mai ang hi ani hau lova anat dan hi soi fia thiam chi po ni lo ma se hemi tuma kan nau nei tur buai puiero hi chu anui tha reng maya anui hanti hian nui ri hok ang kha chu ani lo ari lovina nui ani ber chu pipari chuan in chung ka lu rualin min lo hui wata kawakal thai chuan apum hi han khoi che ve chinte min lo ti wata pipari khoi na zon nau nei tur nu pum kawa khoi ve chi a chu piparin min lo ko wat chan kha ka hre thiam ngal mai nawin nu puma han leng che dat te hi chu thil ni dan phung pa ngai ve re ngani a alom om lamani jok ma se chumi tuma miero adang lam khop mai apum chu pon lam tanga zuk en mu thei si lo kuta zuk khoi zonga hriat thei si hian puan pan deuh chana zung chalin min ron khoi zeu sela chu tiang nen chuana in ang berin ka hria apum puar lua chana chuan mun sanga an che sup mai ni chu pipari nen chuan kanin ena ani poin makati ani ti a mela chuan a lang reng maya ke poin ti vak ngai na ka hrebik lo zandar so matanga jinglam dar thum thleng deuh thoin nau nei mai tur omang hian a oma a sera tangin tuya put reng mai boxi ama nau vei berla chu anui vur reng bok nen a bo ruak mi uap dan kha oma nuam lo riawa nau nei wat se ho thuai la ti kha ka du dan berani jingdar thumari don trep tia chuan a nau vei nui vur reng chu in thlak thuta na ti in a rum zui ta ngut maya a in hum ruwa a in hum na sat lutuk na lama a kut tinin ama le ma chu a in sik thi thei hial loya anule piparin akutan lo chel saka ke in nau ka lo chang thunga chutia na tia a in san mar lai chuan nau chu aron hring ta hlol mai nau lo chang tu ka ni a no te piang reng hi thok le khata nu sera tangin an chuak ngal puat ngai lova muang chang in an ron tol chuaka
then khat te phei chu kuta lo pui ngai deuh te po an om thina ni ngaia chumi tume ro chuan bong nau nei ang mai hian ron tla hlol ti ila a fu ber ome naute ka kuta ka lo dom ka han en chiang chu ka te chuak lo chawani anau hrin chu a pian phung le a mel maya chuan mi hring ang chi ani ma se nau piang hlim ni si in puitling ang chi ani thung asama dum hlapa aha a to kim vek boka ataksa a po puitling mul ang chia mul thi ni lo mulpa ngai ang hi a to chuak veka patling mul nga tak an taksa mulina bo ang chia hi ani mai chutia aron piang chuak chu anu pum chunga omlaya har hle si kha alo thi fel der to bok han khoi vel po kha ka ti ma ka tirila ka khur tlat maya naw lai han hren tak ngial po kha ka ti hlei theilo pipari chu kei ai na upa a phan chang to deuh zo boka naw lai hreng tu aron tangin naw te ero aron chuatira tang khana thivot nguai to sa a han en chian deuh phei chuan a taksa a mui mai hrim kha rei tak thi to ang main aduk chur mai bok nawa hrin rual khana nula chu ni kho hrelovina let zui ngal der bok si a biak zui thei po ani lo naute nu le pa te po in an fanu fa chu an ron en ve a an ni po khan naw piang pa ngai ni lo tian hre ve veka a pa chuan mi hring kan in chan ta lo rau rawani chuan mi hmu tam chi po ni lo hi pum hal chi ani hi hatia a fa pa kai thowa naute chu puanin an tuama thlan mual lama an juk phum zui ta ne in ka ria chutia naw ber kan chhar zo ta ka chuan naute nula buaipui zui ngai na om box si lova pipari nen chuan kan ho zui ta a kan ho ko nga pipari chuan ngoi te thangi zan in kan naw chhar kha naw ka chhar to zonga ala dang lam ber mai mi inan lo soi kha adika ni o me ka ti pha ta ram huai fa te ani tak takin ania karin ni aron ti chuak phonga keiro chuan engtin ka chang lo ama bok chuan anaw om dan le ni phung kha chu soi chu asak chi po ni lo kha ati zuya khata tang khan voi khat ma soi chuak lovin kan ngoi zuya ma se khotlanga rin danan soi zui ta thowa anu dewa phei chuan an ma ni chung kolama tang khan ari chuak ta jok ni in ka ria